April ni khat sang ni som ni paruk ni lai ni ani a bazar thlir tu te chi bai ule Iran indona US chuan Iran chu leisi pai tirin runa tum mek ni na langa chuti lai chuan he indona tel velo an hming po lamrik ve ngai lo Chechen fighter te hming ron rivele tatlat mai Iran sarkar ti chu press TV chuan US sipai ten Iran ram lei lungan rapani chuan Chechen sipai te chuan Iran puyan tum ni an puanga heti ni chuan Iran indona hi an awam zau le zwal don ti nani heng sipai te hi Russia lam tang Chechen sipai Chechen Republic ho tu thil ti thei tak Russia President Vladimir Putin nena thok dun nia soi Ramzan Kadyrov atanarin man nia Kadyrov sipai ten ni wangin Kadyrovites ti nan soi mai thin Kadyrovites te hi Russia ram chim lama independent ram ni silawa ma ni aro in rel ram Chechnya sipayan nia Soviet Union atluk chiat nuwa Russia nen indona rap thak tak tak voi ni anlo nei to a Chechen war voi ni na Russia chuan Chechen helpol te chu na taka bein Russia thurwal pui thei tur pol dinin Kadyrov chung ko chu helai bial ro rel tuwa anda ta ni Kadyrovites te hi an pu Ramzan Kadyrov lakarin sipai huai sen tak tak an nia Russia sipai te thu hnuai lo ma se Russia in na satakina tran puya Russia sipai ang thowa chiar thei an nia Russia policy rang ti hloting turin Putin a chuan mang tangkai fowa ral thom thatak takan na yawangin an hlau hle ani US in Middle East sipai phur lu belzel thu te Khark Island chu sakatum nia soite kan ria heti lai hian Iran point thei top chuin invent na thoka Iran sipai thu puang tu chuan an ram lei lung rap tu an mel ma sipai te chu an ke an lo tan sak zel don thu an sei boka heti lai Chechen fighter te mingari le ta hian in dona boru ka choklum le zuala Iran media te nan soi chau kan la ria Russia le Chechen lama tangin soiri kala lo thunga chuti lai chuan Kadyrovites te ming lamri ka ni hian in dona kalphunga ti danglam thei viau nge yang Kadyrovites te hi Russia in khotlang ram te beina lo chan le na lo man photo an ne wangin helpol le sipai dang mang tangkai thiam Iran ne na soizoma ni hi in me hlea Russia point US le thurwal pui Israel mason zel tur dan nan Chechen fighter te hi mang hre lawang ti arin theiani country dangin Russia hi Iran tho pui ram lian ani a sipai le sum don na thila thok dun reng an ni a tun haya Russia chuan in do na thila Iran an tran pui mi alo ti an soya Russia ming lang si lawa Chechen fighter te telve na hun rem changa in hong ani chuan Russia tan US be na rem changa ni ngei bokang thlona missile le drone hmanga in do na chu leilama sipai in do na ida chun zoma ni vai chuan Iran in do na hi a boi thak thei le dona helpol le chibing pol sipai ram sang in ru kan tran pui thin te anin rol nge yanga boina lianin a zau zel ngei dona ni Nimin vekhan Iran Press TV a tho hian video clip pakhat second somnga pakua sei ti chuani a heta hian Iran sipai te chuan America sipai te lo ma chana lo hne turin anin rin thu an au pui he video clip a hian Iran sipai te chu uniform le ral thuam nen mun sang ral an do lai ti lan ani a Arabic le English in thuziak talan ani a atira local hnai ra uti a in ziaka sipai ral do lai clip sang ti lan ani hnuwa atopa kan lo ngak renga chau ti an ziak le ani pon tong in US chuan Middle East sipai le ral thuamatir lu belzela thupek ti chu alani lo na in US chuan Iran ram chunga le sipai ti lut ngai don ni in soyani bok nimin kan US President Donald Trump chuan Truth Social a bompuk na satak video a posa soichian na lo chungin report then khata chuan US in Iran ram khopui lar tak Isfahan chu bunker buster bomb KG zakwa pasari izeta ritina bomb ni in soyani he video hian bompuak wanga kang mai chok na satak alanga anu loka thilpuak dang ron lang la in hi bunker buster bomb pu dan ninge in soyani a NASA satellite thil kang chui tu chuan he thilpuak hi sofet tlang bul ni in ata langa hi Isfahan khopui bula Iran sipai te hmun pui ni in riatani Iran chuan he thilpuak chungchang hi engman la soilawa First News chuan Iran sipai hmun be ani thule chianna thlen dan kim chang puan the ni lo ti an soya US News The Wall Street Journal chuan Iran ral thuam da khom na hmun lian tak chu bunker buster bomemo bom hlo om takemo in be ani a rocket le puak thei dang da na hmun ani anti
Isfahan ni Iran sipai mun le ral thuam siam na mun lian tak tak omna ni a Iran uranium thlit na mun pathum zinga pakhat ani a ni kumjun thapo khani wesin alo bom sak to ani heti la hian Iran foreign minister Abbas Araghchi chuan Israel in Iran damdoi siam tu company te hmuna bei chu adem thu asoya damdoi siam tu company te hmun chu zakmi alowan boma wangin in do na hmanga Israel in khovel dana bo chia thin zia chu talan ani a until tum hi achiang khop mai atia Palestinian civil mi mani po inveng theilo te an be angkha emon ti ni chuan an ti sual khopang kan sipai chakten na takin an la hrem don ani atibok IRGC po in thu chu asiamin Gulf BLA US Tech Company lian te hmun be an tum thu sain heng company a thok tu te chu in thiar filim turin an hriat tira firfiang na le en thlang na thila an in hnam hnoya wangin tuna tang chuan America company hrang te hi kan bitum turan ni to dona naktuk zandariat thlenga Iran ram hruai tu te than ni zel chuan Boeing Tesla Meta Google le Apple telin US Tech Company lian sompanga te hmun chu kan bei turan ni tong an ti ani heti lai hian Iran foreign minister Araghchi chuan Iran in missile hmanga Turkey ka lo thu sain rampani official te na hu hova he thil chui hi adu thu asai nimin khan Araghchi hian Turkey foreign minister Hakan Fidan chu telephone hmanga biain Iran missile te chu Turkey ramlam hoya ka chuan i lo thu asaya Iran chuan joint technical investigation nei adu thu asai nimin lama puan tongin Turkey defense ministry chuan Iran ramatanga ka chu missile chu Turkey ramathen hmain nei to sipai ten an kap thlan in an puanga nei to in Iran missile palian ka thakna ni in an sayani China foreign minister Wang Yi le Pakistan foreign minister Ishaq Dar te chuan Beijing ko puya in biak na nein Iran in dona top theinan rot na panga an puanga China le Pakistan chuan in dona dar zawzel lo nan in ka hai nei thoi an du ti sain ahma theyang bera in rem na nei atula chuti lai chuan Iran le Gulf ram te ma ania ro in rel raman ni na za tak chunga thil ti ni se an tia Iran ba ka Iran do mek tu US le Israel te chuan in ram na om theina na ma la mek tu ram te chu thei to pin an thlop tu rani ti in sipai mun ni lo le civil mi te be na chu top ngal tu rani an ti boka Strait of Hormuz longkal kong chu ven himani tu rani an tia in rem na ta na rot no ma piang chu UN charter ne na in rem tu rani an ti bok heti lai hian US President Trump chuan Iran an do na konga tanpui du lo tu te chu na takin na an khuma ati dan pa nga in social media post asiama Iran kan beina telve du lo United Kingdom ang bokin Strait of Hormuz dan pinani wanga thona tui ngei mek ram zong ten hen a rot na pani ka siama pakhat na chuan US atangin leira u kan nga lutuk pani na chuan in huai senjia hanlan chu atir tlai khonu ula Hormuz Strait a kalin wala ra u atia mania nun in zirangai to ang min tanpui du lo ang bokin USA chuan a tanpui to ngai lawang cheu Iran chu nei na meka ahar salai ber kan zo to intuyal theimamo chu nangma nin lave mai ra u atibok hemi nu hian post dang siam la in Trump chuan France ram chu US la Israel thona tian ram chung wan sanga thlo tlang phal lawa puin Francian min pui lo hle ani US chuan a hrerengang atia US Secretary of State Marco Rubio point NATO an tho pui ram te chu ngun taka thlit fi man ngai dona hriat thu asai Al Jazeera in an komna Rubio chuan Strait of Hormuz hi hon turani he operation a zo huna honani ang engtikong point hon hrim ani ang atia he in dona US tumber chu Iran sipai chakna thrui cha sakani thu sain Iran Air Force Navy le missile system chut chiata drone le ral thuam dangan siam na hun ti chiata chu an tumani thu asai bok Rubio chuan NATO an tho puiram ten Iran an dona an tran pui lo mai ni lovin har sat nan siam zok ti asoya Spain ram mangte an airspace kan man phaltat lo le soinoi reng mai te kan neya NATO hi keinin Europe kan ven himna anin an rama kan base te an du du man min khap sak le na polani chuan in rem na thatak ani theilo chu wangin he tho ho na po hingun taka en fia thlit fi mangai ani atibok Israel sipai te chuan voin hian Iranan bitum turan lo ruwa man lok te chu an bom zo man don ni in an soya Jerusalem Post alan danin Israel chuan Iran sipai ral thuam da na mun poimo deuh chu an chu sakim thokhat to ani
IDF te chuan in do ma Iran beina tur ruam manna an siaman target za somru ka tanga somsari vel chu an bitum zo to ni nan soya an ngai poimo berber te chu Israel sipai te chuan an ti cheto a IDF te chuan Israel ta na hlawom thei masa te chu an bitum masak ti chen ngei turan da te ni a hengzinga hian Iran ballistic missile siam chuan a mun te nuclear siam na mun tlem te la om te chu atelani Israel ngai poimo pahni na chu Iran in sipai ral thuam an siam na mun military industrial complex te ni a heng industrial complex lian le zau pui te hi Israel tan hlawom ngal lo ma sela Iran in sipai ral thuam tamzok le thazok a siam chua theina turan ye wangin Israel tan la hlawom zel turan ye wangin he in dona hian Israel in abitum masak zinga atelani hei baka hian Israel chuan Iran satellite ka chuana le hmun hlazok kap thei turan mamo surveillance industry te chu an bitum bokani IDF ten thu chuan siama chuan Israel sipai te chuan Iran an ti tur ten ti zo thokhat to ti tarlan ani rol hian Iran in dona chu top ngal mai don ti na ni chuang lova Israel chuan ti top ngal mai poyan ti lo rualin ala top lawani point target dang Iran ram thrui cha sakna tur po an la ro man thu an soyani heti la hian IDF te chuan Iran hinna satakin bomma se ballistic missile kap chuak theilo top chuan an siam thei bik lo ti an soya Iran hian hun engemaw chen chung chu ballistic missile ala kap chuak zel thei dona Israel le US be na lakalo in ven na po hun engemaw chen ala nei an rin thu an soyani bazari lo thira wangin kan lo me